thusil tu bung som pakhat na I chang pai la tui chunga chuan I mule don si ni rei nuwa chan tur pe la mi pasari pariat nena I hre si lo leichunga hian thil thalo lo tlatur chu tuya pai chuan chumin ain ti ruak thin leichunga thingat luk chuan chim hoyemo mar hoyemo a om nge yang thing chu atluk muna thlipoi satuin chi atu long chum en thlatuin aseng hek lawang thlikal kong chu I hrelowa mei chapum chunga naw ru thandan po I hre hek lo chutiang bokin pathian engkim ti tu thil ti chu I hrelo zinga ichi tu la thlaya ikut sum su I hre si lo thang thatur khoinge hei hinge kha khange an thave ve don anuam nge mai take eng chu mitan po ni mu atha e ani mi kum tam tak adam chuanin heng zonga hian lomro se amero chu khereng sela thim na ni te antam hle mai don si a thil lo thleng zong zong he engma lo mai alo ni thalai te u in thatlai chen ula in lanau pan viau lai hian hlimro in thin lung du zong chu zom ula in mitin a mu chak zong nen chuan amero chu chunga chuan pathianin in chunga ro rel don ti hrerengang cheu engma engto nei su ula in pang tinatu om hek su se in thatlai hun a rei don lo